Snowdrop episode 8 chu changsuan yang ua hospital omna lampana akala tangin intranin yang ua nukcha ma chuan athlengte ta shama anubula anaw yang roi veng tura a intiamna chu ati hlotlin thei don lo awang chuan apapula chuan anaw chu lo veng tlat turin ashila achat thanghala chumi zana chuan gangmuan chuni ai inzeina aruk mang chuan an phuarna chu azai chata an warden room a chuan kalin chumi room thuru ga chuan aluta a chuti lai mek chuan an warden chu bedroom a kal chuan lamin a phone chu lo hmana tum ve boka ti chuan yang u thi po chu yang roi chuan a lo she ve thuaya an omna room atang chuan ril runa tak chuan atlan chuaka su ho chuan a zui ve ngala yang roi ril runat na chu thinrim na illetin a u thina chu su ho te thiam lo vek ani thu chu a shila ni kho she lowin atluta ngala chutiang thomvel chu an warden chuan sha a athil ken lai chu bolhobo ma chuan thukru sok sokin bedroom atanga chuakin yang roi chu avathi thlaya ju a chuan cafeteria chuan an warden chu a shwai leta a gangmo po chu room thuru ka chuan omin chuta chuan an dorma zong chu alo sha thei veka angai thangal nge a su ho an ju chu cafeteria a nsp te yang wa thina phubalang na an ron lu palta kin bomkam tura shilai chu angai thlafu hlo maya gangmo chuan boina tam achwa male ama anzon le ma chu in room zani le pasarina chuan ale le vata a room valu na chabi chu a phei khoka chuan a thukruta a chutia a imphorna shrui a boipui level mek lai chuan su ho chu alo le che a alu a chuan silaya tinin amphorna shrui ti chana na man chempo chu lak sakin cafeteria chuan omve to turin a shwai luta yang roi chu room zani le panhina chuan shwai ani a chunia chuan damdoi te chu a pe a chutia ni ko shelawa amudreng lai su ho ana enwang lai chuan chunia chuan a personal feeling te chu admission ti bai ti lo turin a shila su ho chuan ati boi ngai lo thu chu a shil ve boka su ho an akalsan nuwa chuan yang roi chu aron har chuaka aron au chul ngala chunia chuan alo thamwana chuti lai tak chuan su ho thiro amadia le alo dil to su ho an annun natluka angai hlut chu yang roi chuan alo orti amuta a he athi or hi amade in chunia hian su ho ne mission an nei na a alo dil to ani chunia hian su ho hi adu ve deuh nge a mase atilang vek lem lo ani yang roi chu ommei mei thei ani lo su ho chu avazonga anena chuan a uvuina a kal avadila su ho chuan yang roi din mun chu ala that lo awang chuan room number zani le panina chuan shwai chu tumle a mase chunia I alo omti asha chuan yang roi chu cafeteria chuan na shwai ta zoka yang uwa thita boxi afanu yang roi spaiten an shreng boxi changsu a chuan thil hanti vel dam po chu a shithiam to lo mase chutiang an din mun har sat na lai chu pakmu yola Amin party leader le tei la chuan vozon nan tak chuan an lo man sak vele boka domlama chuan su ho chuan yang uan yang roi alo to nu num bera askrav pek chula in yang roi nem nan chuan a pe a jing alo ni chuan tuk chuan chu cafeteria chuan an ei hloma mase gangmuwa mandong ale ban okite chuan jokalama an ei biklat mai khoimuna po omse ban okihian hunrem chang zong renga mi chungchang soina hun turem chang hi alo ngei to ve a anwarden chungchang chu soin thlatin voi khattal achuaka chumini a chuan chautaka alo ho zia thule roll call ma che vela alo thlen thin thu chu asoi le zewa mandonga po chuan thu soi tu lo nei ve in anwarden masa jok mi songi su ho biruk na ruma omchin phone biak lai angai thak thu soin chuta chuan mi songi chuan an ho tu ten hena chuan tuna anwarden in athak ani chuan andom tan alo om tur le ama an munya mei alo thu chu asoya chutia athil soizwa chuan athil ken lai chu apei thanghala chuta chuan tuna anwarden biodata vel chu alo oma tuna anwarden chuan municha om kazen anei ti chu a inziak boka misongi chuan phone chu ada a chumi zan vek chuan ama le ama a in that bok ti chu a han shil ve boka
NSP headquarter chuan Chief Anand doma chuan spy pasari an ti chu press conference mei tura chuan apuang don ti hanai chuan a han shevele a chutianga diglo taka an puang tur chu a thin rim hle a an mission te ho nunna atan a hlo theite po aringa ma se asha do laya an thilti ani mya awang le an ho tu te jok thilti ani awang chuan an tan chuan ti ngei na vak a lo conference an tran don to a hanai chuan reporter an hnunglam dewa thu te chu bia in thu eng emo ashil thei tur thu chu ashila Chief Anand wartaka thu asoi lai chu su ho te chuan an lo thlir ve renga chunyai chuan an mission jing chan ve hi an chu ani chuan spy omza dik tak chu media hovin asha thei mai arin thu chu alo shil ve boka changsu chuan afapa vuina vel wangin dorm lam thil thlenga chuan ala tel ve theilova chu wang chuan su ho chuan lo thei loin te ila chu avabyak ngai ta anena chuan an thil mamo te chu hanai nge in ron pek an ngia tlat an ni lampo chuan an mission te an chua dur thu chu an shil ve boka banoki chuan chauka a an stop noya chuan an manrua lo thlau chu a mu hlau mai chuti lai tak chuan sangbia ma chu ron lutin spy ho poisa le silai chu alata a ma se ju chuan chutiang an poisa an ruk sak vel lai chu aron mu ta hlau mai an poisa sangbia ma kutami chu lak sak le in cafeteria lama chuan a shwai pheile ta a sangbia ma chuan asilai chuan a hantin ve a ma se hetiang lama su nu lo nga lo na na chuan asilai ken chu ala lot lo ti chu a shelawa ka a hantum ve ringota ma se engtin ma a lo ju chuan sangbia ma chu aron kapa ma se apa mandonga chu ama a lo dingin a lo veng ve nok noka ngaidam te adil saka gangmo po chuan juaril rulak pen nan asilai ka vela chuan ani po aka tel trep thu chu alo shilve a vanai thlak takin su ho chu local hlovin chungthil chu aron ti topa juan hena chuan gangmo le mandonga te pa fa chu anin khom na lama chuan shwai turin atita a chu thu anwarin a shat vele chuan mandonga nen chuan thil eng emoni ti tur ni om tak hian anin mela anom nam hun an thlen chuan gangmo chuan an phuana te chu phelin midang pani te po chu a han phel sak ve boka mandonga chuan an omna atanga chhuaruk na chu a hongta a chumi chuan mount ogong chu apo a gangmo chuan remchanga la in chuta tang chuan a han chhuaka apona chuan suat ho chu an lo om mai maya a han kawa ama zui tura a han ti chuan swatim ho chuan an lo kap ta vak vak maya mak ati hle nge nge su ho le ju te chuan chutia silai ri an sha chu thil en dik tur chuan an vakal ve ngala gangmo chuan an hmu lo nan chuan dorm warden room thuruga chuan aluta a chuta chuan in biak na vel chu a han ngai thata a south le north ho chuan in remna an siam ti le chunyei chu North Korea spy ani ti a she theita a chutia an loka po chu mak ati talawa su ho chuan chutia an ron ka vak dan chu shithiam lovin te ila chu phone in avazot fi a rin lo tak main te ila chuan gangmo chu ron tlan chua atuma ma se an loka awang chuan atlan chua theilo thu chu aron shila chuti mek lai chuan gangmo chuan thil om zia shithiamin doma om ho zong zong nun na chu hlo oma om ti asia a om na tang chuan chuakin su ho hena chuan in rem na siam pui atumta a amin party ho chuan mi pui election awanga thinrim teril rulak penan doma om zong zong chu an thavek arin thu chu ashila ma se su ho chuan an mani lam ho tu te thupe ka chuan a hing dulawa a somna te po chu alo hniala gangmuwa mandonga le sangbia mate chu cafeteria lama chuan a shwai le a yang roi chuan a rukin gangmon hena chuan engtin nge an tlan chua theinan apuyang ti chu a zo ruta a ma se gangmo chuan ommei mei turin alo ti a su ho an andoma bomti puwa theina remote chu a ipte a wa ang chuan film khur lawa che chu arem lo ati thu alo shila yang roi chuan badroom a kal chu adila akal zo chuan su ho chuan room danga shwain a hliam te chu a han tom that saka su ho chuan ngei dam dilin ni ko nuan chwa thei tur thu le mi tu ma tin na lawa a chwa du thu chu a shila yang roi chu chwa du vyang ma se a chwa thei lo thu te chu a shila su ho akal tur chu yang roi chuan a hnung lama tanga ron kwa in kal lo tur chuan a han nge na su ho chu hanin hera
ma se a in rin lo lai tak chuan yang roi chuan a remote chu a ipte tang chuan a lak sak thuta atlanta deya ole khati zong kha episode 8 chu alo ni le ta a kan channel te min lo thlir sak thina wangin kan lom em a min lo thlir sak chhun zom zel tur pon kan som mol mol chawa kan channel te subscribe like comment share te min lo ti sak zel turin kanin ngen le mol mol ani e